Hei vawiin lampang chu diet lamah hun ka passenger te hian an hmang mek a eng emawni training an training emaw an mahni programme ah hi ah enge a hming an tih ka hre chiah lo va ka blind khawp mai nimin lamah lengpui atangin ka zuk pick up tawh a chu pawh chu urgent lutuk maiin ka zuk pick up a min rawn phone a hei dar hniah kan rawn tum dawn a min rawn lam kan ngai dawn nia an tia dar khat a lo ri dawn tawh a hmanhmawh mak leng maiin ka zuk lam tawh a vawiin lamah hei hetlamah hun te an hmang chho dawn a ni a programme hi ka hre mumal lo khawp mai a hemi kan thlen hnu hianin lunglei lamah kan phei tang dawn tih kan hre leh hnuhnawh a hakthlak pawh ka keng lo va tihianin ka phei tawp dawn a ni rinai takin kan thleng har lo tur a ngai la dar hnih vel te hi chuan chhuak hman turah kan inbeisei viau. A nia, marawh chu an programme te hi dar tih lama zo tur a nih hmel a, ni le chan ve. Tichuan, dar thum vawr chho velah beisei ta ila, dar thum hma hi chuan chhuak thei ila chuan duh thusam a ni. Kan kalna tur hi Seling lam atangin kan kal ang a, aww thla te hi kan la kual a hei. Tuna kan hmuh mek hi Aizawl view maw Aizawl view kan tih ihh Aizawl peak kan tih ang chi ah kan tih ang kha a ni ah Aizawl peak a nih chu umm kan tih ang kha kan ti deuh deuh a tichuanin diet hmun hrim hrim hi nuam khawp mai a a theng thaw a tin a boruak pawh hi tlemin a zo ve deuh niin ka hria tin thli hi an dawng deuh a vawiin phei chu rinai takin a boruak a nuam ang reng khawp mai khawlum lutuk ang chi kha a awm lem lo a ni. Vawi lampang kan hun hman hi a nghaktu tan chuan a ninawm duh khawp mai a, marawh chu lo nghah tang tang kha keini driver tan hi chuan kan tih tur kha a ni mai a, helai hmun hi ti hian kan kan han thlir ho dal dal dawn a ni an thlir ho ang aw tichuan a vawi lampang te kan programme hi kan zual lunglei kan phei chuan ka hu phurh ang ka hu phurh ang reng khawp mai a kawng hi eng nge an dawn tih hi ka chiang chiah lo a ahh ceiling lampang hi a tha an tia mahse khaw luh dawn hi a tha vak lo a nih hmel umm school naupang ho pawh hi programme an zo tawh a school naupang ho pawn ahh lunch an ei mek a ni a nuam dawn khawp mai a ni ni tan chuan thawbeng bar thlak tak tak an dawngsawng dawn a tangkai takin an programme te thusawi an ngaihthlak te an hman a beisei awm a duhsakna kan hlan bawk a ni tihian thil te an han ei zawng a kei hi a hma ah a hmasa lamah ka lo ei tawh a hei an inring sual a vawiin chu mi zahnih bawr chho vel an inbeisei laiin mi sawmruk. Ah a school naupang tak phei chu sawmthum vel bawr vel chauh an nih hmel leh thawktu te leh eng emaw hemi a behbawm vel a rawn buaipui ho hi an awm ve bawk a heng ho te nen hianin sawmruk bawr chho vel te chu an ni mahna umm a rinai takin an tam lo va amaherawhchu ah hetiang programme hi a pawimawh a central lampang atang a nih hmel a a rawn kal te hi. Guwahati lampang an nia central han tih khanin engemaw company an ni zawk mah maithei ka chiang chiah lo ka passenger te hi ka chiang lo khawp mai tun tum chu information chiang lutuk maiin min pe lem lo va chuvang chuan ih a buai thlak ang reng khawp mai a chuvang chuan nia hei vawiin lamah te pawh hianin lunglei kal turah ka inbeisei lo a mahse kan kal ta thut bawk sia. Beisei lo tak maiin hei lunglei lam kan pan dawn a ni a umm kan rawn lang leh zel dawn nia aw a ni leh phawt mai.